April ni ruk kan lo thleng ta der mai ole tun lai Mizoram mipui te titilian ber pakhat chu Ruihhlo man chungchang te Laltlan chungchang te chutiang kai nei vel te chu ni ome Hawng zali somli han ti tele akan kai tun hnuwa akai noi thil boruak ron thleng chho neu te po hi social media mipui te in hial lui na ani me kani chutiang vel le akai noi te tun tuma hian kan hantar lang kwal dona o chumi ma in mani khan Zion Street a chimte in vi na kha thlenga kata khan social media then khata chuan YouTuber then khat Laltlan in mi vit le ta tiang zong in thu an lo ti chuak chiam mai ni omani a ami chungchang kha police lam hian report chiang an ron ti chuaka Laltlan ani lo thu le film khur tura helam ti chuak thin news ti chuak thin te thil thleng thar ang ti chuak thin te an du thu an ron tar chuaka an ron pholang ani kha police tu chuai an ngai thla rim teng Zion Street Aizola invitlai social media video dar chungchanga an hnuai tarlan ang hian Aizol police station office in charge chuan report ati chuak ti ania he hi min lama report ti chhuat to nia maro chu ala relevant thawan ngai thla rim mila OC report ania ni thum thali sang nele somni panga dar ko le minute som jingdar ko minute som khan Aizol police station a telephone call 112 atanga don ni in Zion Street dor puya invite an thu ani hemi thu don ani rol hian Aizol police station duty officer le a ho te chu Aizol police station atangin a hmuna an tlan thlanga la a hmuna tang hian a vittu zoram sanga kum somthum pakwa son so fro nga ka off hun thar chu Aizol police station a lak ni in thu zo fia nga la nia a soidan chuan jingdar kwa a khan a thian pa lal chuan moya kum somni pariat son sof than khuma of Bethlehem vengthlang Aizol nen anin nial buai chu a thian pa chuan a thil zor lai thei fruits chu a pai dar saka ama hi pian phung rol ban lo ke bai ania wangin nidanga po an lo in chhai thina hetia a thil zor lai a pai dar sakta ka chuan a thin rim chuan a pencil knife thala ka miang hi aken lai chuan anak veilama a vitani atuar tu victim lal chuan moya hi civil hospital Aizola hroi ngal ni in treatment pek ani hnuwa nili thali sang ni somni panga khan chua le ani a victim lal chuan moya le a chung te hian thian in kopreng thil zuar dun thin an ni awangin FIR thelu an du lova ama lal chuan moya point ziakin case siama du lo thuwa thelut bokani ama ero chu zoram sanga hian zuar ri awangin breath analyzer hamtir ni in BSc po hi 165 mg per 100 ml ania zu aruya wang hian nili thali sang ni somni panga khan zuri case Aizol PS non FIR part T4 C/number 29/20225 det nili thali sang ni somni panga U/S6(3) Act (in District Court Aizol a thonania he thil thleng chungchanga hian thil ni dan ba ka thubel cha the dar lo turin kanin ngenin kanin hriat tir ani tiani hei hi mitren khaten Laltlan thil ti nena lo soizomin Laltlan in me vitleta tiang zongin boruak ti punlun thei zongin chanchina dar chiam mai ani kha hei hi thil poi takania amai ro chu heta hian tunla issue hin hrim mai Laltlan Manipur lamani emo Myanmar lamani emo boruak thar hi kan nei chhotan ni hian a hriata maniluka zo kho thara thil thlengte tin champhai kanan lama thil thlengte an VC member kut han thlak ang chi kumtling lo le ngal khan kut khan thlak kha khatiang chi thil thleng neu te tam tak hi om to ni hewang hianin kan mi zo pui te poni se Laltlan an ni miaw wangin India khwale tui nilo foreigner an ni miaw wang hianin kho khirna mumal takne ne en kol hi atulani ti khan manmana khan kai ni pon kan puang to a hei hi khothen khat chuanin Laltlan te identification chin chia fingerprint hialla ka khan tianga mumal taka chin chia khan tum tan ni hian a hriata hi thilom takani ani na taka chuan he tiang ang isu kan nei hnu hian Ruihhlo te po hi hluar pha viau ni in a hriata hei hi chu tun kan pha in a rin om lovani kenin kan unau te ti in duat takin kan lo en kola then khat ero hi chuan sumdon na rem changa tan Ruihhlo te ron lalutin kan thalai kan nula tlangwal thisen hmanga ei zong du hial te po hi
anom ni hian a hriata ama ro chu Laltlan zong emo ron kal zong hi an ni vek kherlo ti kha hriata tha an zinga hian mi tha tak an oma mi fel tak an oma ti te kha kan hmu mai tur ani lo thunga ni mitlem te thil ti swalawang hian nampum mol phona thlen thei ania tin Laltlanzinga po mitlem te om thadu lo te sual na lampan ngar ang chi thisen chua tui hal ang hial khopa thisen ngam ang chi te po hian lo ve boka chunga ni wang chon Laltlan zong kha diklo veke han thalo veke tina lam ero ani lo thung ti kha khalai china hangan thliar thiam chu angai viau mai tin ramri hung te po isu lian takin Mizoram a hian om renga central sarkar chuanin Ministry of Home Affairs thu chua anga khan helai India le Myanmar te India Bangladesh ramri hung te po chakzo ka kalpui tur khan order te po han siam ania kumsom chunga hung tur khan order siam ania hi midam tak chuan helai ramri hung abik takin triau India le Burma inkar ramri hung hi andu lo ni te pona hriata abik takin MZP lam te le MSU ani emo pol rang te pon andu lo thu kha antar lang ani kha maro chu hetianga Laltlan isu Mizoram a boina rang kan han to chhota ka hianin ramri hung te po hi an support de thup to ni hian a hriata apolang chuanin ramri hung hi du lo te po anom mai thaya maro chu ami malang chuan hetianga boruak thalo kan han to fauta ka chuanin ramri hung support hian pung chho viau to ni in a hriat bokani han soitarot rotila kaini channel chuan ramri hung hi kan supporta ramri kan hunga wang hian kan u naute an ni lo pha don lova ama ro chu ramri hung lo wang hianin dan e thupe ken ko na lama te Ruihhlo chungchanga te harsana rang hi kan to pha ni hian a hriata kan hunga wang hian sualna wantlang nuna ngong tam takanei Ruihhlo chungchang te boina rang kan to hi abo vek don ti na ero ni lova amero chu ramri kan hunga nia strict taka kalpui ani chuanin Ruihhlo ron lut te po hi azad ve chuan atlem pha mai lo mo ti hi mitam tak ngai dan ania tin regulation mumal tak na in India rama ron lut tur te ta na documents ngai le India rama ron lut tur te ta na documents ngai te ID te visa thleng te pon ani ang chutiang ko kherna mumal tak regulation mumal tak nen ron lut ta se India raman cham chungin Mizoram anom chungin thil sual hanti mai po kha a harsat pha ve inarin oma tuna hi chuanin mi then khat sual rongbol hanti mai la Ruihhlo le akai hnoi ron keng lu ta crime lam ron khoi ang chi te po ti khan an tlana triaw an kan to khan chuanin han zui hlei thei an ni to lovani hewang hian thil boi thlak tak hi oma ramri hung ania mumal taka documents mumal tak ne na ron lut tan hi chuanin thil sual hanti te po hi a harsat pha deuh lo mo ti chu kan ngai dan pakhat ani ola tun lai social media kan khel ber pakhat chu Hawng zali somli chungchang kha nia kha thil kha Mizoram history a chuanin Ruihhlo man tamber pol ni te pon ala hriata aizol kho chunga Ruihhlo hlom lian khatiang anga tam kha man ala ni ngai lo ni in a hriata kha thil thleng khan chuan Mizoram mipui te min thongin Ruihhlo ina kan thalai te nuna ti chiat tele kan ram ati chiat me ka hianin mipui te lungrual takin helam dawno konga hianin kan than har pha ni te pona hriata thil lomom takani anu kal zela ngong engemo anei chawa kan thetlang veka han soitarot rotila first cry dor aizol mun thang hian alo oma heng te hi aveng nei tu ten an han in khar tir chhawrap rapa chung te chuan boru ka ron siam thar le mekani kan hriat tong khan kulikon lam khan mania kulikon chunga first cry dor khar tura ti na social media te dar choi ni kha kan lo hrevek to thawina rin oma chiar chua kan han tumanga kulikon ran chuai me chuan an veng chunga dor first cry nei tu te chu April ni thum ninga ni khan le kha an thona dor nei tu angai Henry Lalbiakzinga chu Ruihhlo tam tham tak man na atel awangin atel ve awangin kulikon an dor chu ti top turin an ti ueme kulikon branch chuan first cry nei tu te chu tun laya an chung ko athil thleng ramhmel male Mizoram run chemek tu Ruihhlo tam tham tak man na Henry Lalbiakzinga atel ve poi an ti thu an thrila
min barakhai tak zetani anti kulikon huam chunga first cry dor ti top turin thutluk na an siam thu kulikon uaime chuan an tar langa injung chang hi uluk taka kan ngai tu hnuwa kan veng chunga first cry dor hi kan veng chunga lo kan veng tan le in chung ko ta na thazokin kan hria kulikon branch uaime chuan indoor ti top turin kan ngenin kan hriat tir cheu ti in an zia kani first cry dor ti top chungchanga uaime thutluk na chu za sak turin uaime kulikon branch chuan dor nei tu te an ngen ngal bokani kha hei hi malak na thatak ni na hriata Ruihhlo hian tuna hian kan hnam hi arun tak meu to nia kan thalai tam tak an liam zoi zoya he Ruihhlo hi mimal chungkwa khotlang kau hrante sarkar ang hialpon state pum angin tuna hian kan harsat na lian tak le minti boitu satlia mai ni lawin he hnam run tu dik takani chhauta me kani hewang hian mipui te pawh kan than harangai tak zeta hetiang anga tam tham hi man ala ni ngai lo ni in an soya hetiang anga tam tham man ani ta hi thilom om takani a chan chu heng ang Ruihhlo tam tham lutuk ang te hi mun ranga ladarin han zuar chuak ta tak sela kan thalai te hian engang takin nge an chiat pui don ti hi suang tua thiam phak bak suang tua ngam lo khopin ra phlak don ani hetiang anga Ruihhlo zuar tulian society a po thuk takalo in rol to te kau hrana ani emo tlomngai pola ani emo wantlang society a thuk takalo in rol to an ni ngei na rin oma hetiang anga man chualo tam tak hi an lo om ngei ni in rin thai bokani chuteng ang chuan engang point society alo in rolin chanvo lian te polo chel po ni sela hetiang anga malak na huaisen taka kan kalpui hi kan ti mak mo le kan nam chan chuana ta na step poimo tak kan ra na ni ti hriain an Ruihhlo khoina ata na tlem te lo zuar kan man sak tele khoilai deikil kara zu lo zuar ve tela kan taka kan chachin ang kha hetiang ang sanghalian chunga te po hian rol khai takin kan malak na hi kan kalpui ve angai rengani kulikonin thu chuan siam nu khan ramhlun not lampon thu chuan ron siam ve ngala hemi chungchang hi an ngai thlale lok tiang kulikon zuin ramhlun not chuan an venga henria dor khar turin an hriat tir ve le ta ti ania kulikon uaimen an venga ador khar tura an hriat tir nu ramhlun not joint committee chuan tun hnaya Ruihhlo kai hnoyaman an venga first cry dor nei tu Henry Lalbiakzinga dor chu khar turin inrin ni khan an hriat tir vele tiania local council YMA MOP MHEP telna ramhlun not joint committee chuan Henry MIPUI lalrammoi hnena hriat tir na hi pein ramle khotlangin ado Ruihhlo kai hnoi hlom lian taka sumdong ni a hriat man ani chu tha an ti thu an soya hewang hian an veng industry penga andor Chhundeng outfit first cry chu an venga reng chin yangai lovin thotan ni April ni sari sang ni somni panga atangin khar ngal ni se an ti thu an tar lang vele ta ni joint committee hian an venga ramle khotlang du lo Ruihhlo le thil dik lawa sumdong an omani chuan inthiar filhim turin an cha ngal bok ti an tar lang tel ramhlun notin Henry MIPUI hnena hriat tirna an peka hian local council chairman le YMA MHEP le MOP president Trevin Ming an zia kani taran tak ang khan mar chuni som panga sang ni somni panga khan Mizoram police chuan heroin kai hnoya Henry hi an lo man to a ramhlun notina MIPUI hnena dor khar tura an hriat tir ma ningani khan ni chen kan puan tak ang khan kulikon branch YMA chuan an venga ador dang first cry thau chu khar turin an lo hriat tir to bokani ramhlun not le kulikon baka hian veng then khat first cry dor khar tura hriat tir an omni te pon an soya amaro chu hi finfiana tak kan nei lawa kan tar lang tel ta hri lawani oleti khan kan han ngai thla a Ruihhlo hmanga sumdong lian angte wantlanga po mi challang tak tak le kan society a thuk takalo in rol to angte andor khar tura khotlang tang rualin an han ti tamai hi alilam zong taka han ngai tu chuan thillomom takani an soi mathlon lovin meithai zu zuar le mi chaklo jok Ruihhlo khoi le zuar kan man sakte chunga hian dim ho lovin malak ne te pokal pui lo ni to thina tuna Mizoram record siam khopa Ruihhlo tam hetianga man ani le khotlang tang rualin hetianga an malak dan han hu hian kanin lung rual zia hriata
inlung rol na tel lo chuan he ruihhlo hi kan hne ngai dawn lovani chuti lai mek a social media a in hial lui na om pakhat chu engwangin nge om na veng te hian man lak ve lo ti chungchang kha ni ome hemi chungchang a hian soi tur thui tak ero kai ni chuan kan nei lova enge an ngoi tlat chan enge thu chhuah tun thleng an la siam lo chan ti hi thu chiang kan hriat lo wangin enge a chan ti kan hriat ve meu lo wangin puan thui tur kan nei lem lo an venga hian society a thuk takin lo in rol to thaya ko rante lomai pola ni emo mi chalang tak mi za kai tak te po lo ni thei to tomai pol rang rang te tan sponsorship lian tak tak te po lo pe to thaya khang ani wang khan action lo langam lo ta se ti te chu teng te po chu mi tam tak zel din thu bol ania amaro chu thu chiang hriat ani lo wangin helam hi chu tar lang tam lovela amaro chu mipui soi hi chu ani ve ani veng then khata ka ni jena kan tar nang khan an veng huam chunga ador te khar tur le chosan turin hriat tir na an pek mek lain omna veng tak tak wai me lamte an longoi theitlat mai hi thilmak takani ti in media tam taka chuan an soi loi ani bermaya enge ngai thlatu ten kan ngai dan omna veng kan dem lam ni lovin Mizoram mipui ti pui ber pakhat social media anin hial lui na pakhat ani ve box hi wang hian hemi chungchang kan han tar long zoka ole chief minister po hian Ruihhlo chungchang hi avei ve viau ni hian a hriata mania athu soina Vantong group OMA in khom pui voi som ni paruk na a thuwa soina chief minister khan thalai te nun ti chet chaka no pangte te ya an boral po poi ti map lo Ruihhlo zuar te hi an ngai thei don lova kanen liam mai don lo tun na ya drugs tam tham tak man tu sub inspector zir thanga po kha voina ka bia a tho pui te nen choi moina kan hlan don ani Ruihhlo do na konga kan tha kan thla lo ti na soi mipui te nun kong siam that na le khotlang nun ven him na konga kan tho pui poi mo ber chu OMA te an ni thu chief minister chuan a soya mo phurna sang tak in chelti lo hrerengang cheu ti in OMA member te hi acha eta hian chief minister po hian social media a thuleng wak hemi Ruihhlo kai hnoi chungchanga OMA branch then khat an ngoi tlat anga soi chungchang te po hi arun soi chuak zawa enge a chan ti hi kaini pon kan hrebik lawani poni se khati chin kha tuna ta na kan ngai thlak thei chuni ta sela hetiang anga Ruihhlo ke hnoi buaina hian mizo mipui te min la chim chho zel don ni na langa Ruihhlo kong pui kan ni mai sia Ruihhlo pal tlang na kong pui lun tak kan ni box si wang hianin mimal ringot sarkar ringot malak na hian om zia nei don ho lovani kan sarkar hian Ruihhlo dap chuana le hemi konga malak na hian thei top chuatum ni hian a hriata ma po ala chhomeka chuti line sarkar kan troyom lawani chuan tong kam maya tapsak zola phone manga ramvei ringot lo hianin ataka kan chet chua hiangai tak mewa mani veng thewa Ruihhlo dap tu te helama mala tu te tan mitangkai tak an kutle ke lo ni theu turin ngai thla tu te kanin cha tak mewani